Awle hei mi hianin tunlai chu pasal tha chanchin awi awm lo tak tak te ih an sawi nasa hle mai a Mizoram ah Mizoram a kan thalai te leh nu leh pa te thleng pawhin heng hi an inawihtlei nan an hmang a a nihna takah chuanin a ngaihnawm kha a ni mai a. Mahse, mipui nawlpui te hian kan awih sak em em vek chuang lo a ni. Aw tiang chuanin mahni ah pawh Sialsuk pa telephone a inbiakna pasal tha chanchin kan ngaithla tawh a, kha mai lo pawh kha Sialsuk ah hianin ih pasal tha tam tak mai an awm a, amaherawh chu vawinia hian Pasal tha chanchin kan ngaithla dawn lo ni tiraw? Pasal tha ni lova, aw silai pawh a hmet per ve ngai lova, a put pawh i pu tawh ami? Pu nang, a hum ka hum lo reng a. I chem tum nen, Chem tum a ni mai. Aw i enge ni kha chemkawm nen hlo thlo chi i a ni a. Mahse, ram va chal a ni ve tlat mai ni. I sa ah khanin a va ram va chal a kap thin e tihna lam a ni lo va. I a ni chu ram ngam mahnia bawk a riak mai chi, thlam a riak mai chi. Aw, khatiang ang chi kha a ni a. I a ni chuanin a ti hlum pawh a ni lo. I amaherawh chu a ngam ve a, a hlau hran pah lo va. I a bik takin thil tam tak i Hei Sialsuk pa Pu Kap a ni a, a hming pum hi Pu Ral Kap Thanga a ni em kha? Aw. Pu Kapa hi Sialsuk ti nuamtu, Sialsuk ti hlimtu, naupang te keini pawh kan nih lai atanga Pu Kapa ho hrang nei thei ngat. Tin Pu Kapa bulah khawhar in nikhua engmaw thlan laih nikhua chuan thalai rual te leh pa ho te hianin Pu Kapa bula awm hi an inchuh thin a ni. Chutiang ang chu a ni a, ani chuanin a sakei kah thu emaw a sa vawm sahal saza a kah thu ni lovin sakei hi a tawng hnem em em mai a. A bik takin chutiang ang a tawn hrang hrang a te chu kan zawt dawn a ni. Awle Pu Kap, hei an rawn kal remchang a Sialsuk ah. Tunah hianin Sialsuk High Sikul Platinum Jubilee lawmhaw runpui kan rawn nei mek a ni a. Hei kan intawng remchang hlauh mai a. Ih sa sakei i tawn hnem tawh zia hi hei kan rual u te tunah hian a lang lovah hian kan rual u te hei an thu khup a ni. Ih a pu kapa hi kawm teh min ti a ih sa hlauhawm kan tih ber mai ih sakei hi pu kapa hian a tawng hnem em em mai a chumi chanchin chu ih kan zawt dawn a ni ani chuan a sawi uar ve lo a chumi ah chuanin aw a chumi lai takah chuan ka kap a han tih tum vel kha a ni ve lo a ani chuanin ih sakei Dinhmun hlauhawm ve deuh deuh ah te a tawn chanchin kan ngaithla dawn a ni. Awle, Sangkhat Zakua sawmruk pathum kumah Mualkawi ramah khan sakei i hmu emaw eng nge ni khami chanchin kha awmin. Kan hmu pawn lo. Kha hma ngawt in a rawn a thawng a ti a, Sate pakhat kapa khan lam thla khan khar la lo chho mai teh. A ti ka chho ta a lang phei zel a phun phei nuah nuah tikhan thlam kil zawnah hian a au ta chiam mai a kan ngawi chhuak mai a keini pahnih pawh kha ka pu na kha a mi pawh khan tawih em em chuang lo va khan a thawm a reh hnu khanin a reh deuh deuh chak hlek a an chho a ni an chho khat a lungpui chungah hian an chuang leh a. An au leh a, ka pu chhunah chuan a ka pa tikhan a awm la, i pu rel chhinah rimawi pa khu ka zuk au chho ange tih ka awm hreh ang reng khawp a mahni chu a awm kha mahsela a zuk au kha a an ni khan a a kal hla tawh ang a lo awm tawh lo ang a lo chho lo mai ange a ti leh ta a lo chho ta chuang lo a. Umm chu chu ruk thum kum a ni ta tiraw a chung lai chuan a ni chumi chuan han hlauh ang chi emaw eng emaw kha nangmah khan i nei hran pah lem lo. A hlauh na em em chu ka nei lem lo a ni mahse laia pangnian pumpelh a lei min phiah khum vak chuan lei mi chhiat khum a lei min phiah khum a e lei min phiah khum a e perh thla ur ur kawngah khan kawng chhaka bawn an siah. Darro ah hian mi tih theih peih miah lo ang ban karah chuan sa nen ka tek kawng thla mau sei deuh kha ka la ta kha zum a zum lam kha chung lamah eh ka hmang ka hawl ta maw an sakin zawng lam lo an tih hi ka hria an ka ka hawl chhuah leh chuan mau zum kha i hawl a an ka hawl chhuah chuan a rim pum pelh ka pelh ka kal chuan a thawm a reh ta deuh a khi lai sak leh hlek thiang lian ka thlen chuan thawm chu ka hriat tho a mahse ni khat bak chu ka hre zui ta lo a a reh ta a ni leh sawmruk leh pali kumah bawk khanin ih eng nge ni i chak ai chhitna ah khan in hmu em kha chak ai chhitna kha kha chuan kan hmu pha lo a thim chin leh chin lo a thim chin leh chin lo a thawng a thian mai a kan hmu phak ah chuan a awm duh bik lo a meichher engah chuan kan va hmu thei bik lo a ni. Mahse room thaih tih vel te kha chu. Room thaih e kha chu ngir deuh reng a an chang min hma khala tui te dai lu a a ka pa hlau suh a tiang a mi tih thaih tui chu a hlauhawm ngai loh a ti kei pawn ka hlau em em chuang lem lo a ka ai patling lam tho a ka ti a hlauh en ah pawn ka en chuang lo a Meichher keng keng anga tiraw meichher eng leh eng lo chin thim chin kar. Thim chin vel si a inhmuh theih loh turah khanin a kal zat zat reng mai ni maw? A thawm a kha ni leh in hre pha thin a. A rah mau ro a rah ri chu kan hre ve theuh a. Chu tui te pawh beng per ta te rawh a ti. A rah huh hi kan hmu mai a. A rah huh. A ben per phei chu kan. A huh kha a huh a dai huh kha hmuh chuan a hnai. A hnai hle tih te chu ti ta rawh aw. Chu sakai pawh chhuak tha ta mang lo reng a. A nih chu. A nih leh 72 kumah hian tuar har. Aw tia tuikhur kam. Tuikhur kam ah. Aw tuikhur bul. Aw. Khami ah khan engtinge in inhmuh dan? A vau deuh rawk kha ka hriat. Enge ni chu ka ti ka dak chhuak kha ka dah rual chiah khan thlawh lai a rawn zuang phei a. Han Hetiang a bang ang a mau tluk ang vel a kal zin a ding ta chawt a kei pawh ka ding a mit khap miah lo in ka en ngar ngar a amah chuan mi hel ta zawk a chu chu chhun eng ah chhun eng ah leh hlawm thlawh laiin e khaih a chuanin a nih leh in en in in en dun ta ngar ngar a mi en chung khan tin mi hel ve tho e hel mai che Chu chu a kal a ding chawt kha a rei vak lo kha te mi mi an chung kha te kal ve ta a lam chu hoi ngam hoi bik chuang lo a liam hma chu en che mi a liam hma chu en deuh reng mai che mi en reng a liam hma chu a nih leh sakei hetiang a liam tur hian min en nawn leh tih ang vel a kha min en nawn leh tih i sawi in ka hria maw upa la liam tawh ang chuan Mi en nawn leh thei in nen tit ah ngaihṭha tak am chi ni lo in nen tit ah ka nghak reng a ah khan a rawn chho leh a kham atang khan a rawn thlir nawn leh a tikhan kan au ta tikhan vau leh lamah khan ah kawr a zuan kan ta a reh ta hmak a. An ni chu. Nichina a nih leh ih chak ai chhit kan tih kha eng khawi lai hmun nge tih kha thi theh thi theh maw chu lo chu chak ai chhit emaw eng emaw thil ah khan a awm ka sa bawk sarih thim kumin hei kha khan ka chak ai chhit tur kha mi ka lo keng lo va khan ramri lui kha. Pahrang chuan khan kap ah khawi kal dawn a ti a chak ai ka chhit anga ka ti a khur nuam si lo a kal lo mai rawh a ti a a kan ka tim lak lo ta chuan kal hram teng a ti mi ser pali ka siam a tikhan thasep ro thar hi ka kengah ban te tawlh in an pali in khan kan Ri ka thleng thla khan chhep thla hliah hliah a pali chu a tawpna ber kha kan keng tlang thla nghal a leng kir hi lo awm a leng kir thlang lam pang a ka kal ngam ta reng reng lo mai a enge ni aw ka ti ka kal lam pawh khan a bazar khan te chul mai a a bazar an tam viau chuan sa hnai an tih kha a. Ka ti ka han tan mai ang kal thla tawh lo mai ang ka ti ngaw chhung khan tawh a a thim leh khup bawk si khan a phun deuh nuai nuai ka hria e khai mihring ni lo ka ti a khan ah kan. Kan ngawi deuh a, han a rim deuh hur hi ka hriat he ka sa hnai ni. Haw hmiah ang ka ti nawlh ka nih en a nawlh ka lo keng si lo he khai nawlh ka keng lo a lehnghal in a haw vang vang ang ka ti. Chak thei ang ber khan ka haw a bawk ka thlen rual khan pa kap kungah khan kapa siren hruai haw lam le. Hei sathawng an hria tit khan favang a ram rih ni maw buh hmawr hmin tan ta tih hi han awm khawm ang u hmun khat ah diriak kan tlan si panga paruk lek an nia pahnih lian te bawk ah kan riak ho ta in riak ho ta e chu chuan a zui haw che tih kha i hria nangmah i hria em kalkawng a thawm ka hre miah lo va mahse min lo kal khalh daih kha lo nia mi helh lo helh zawk kha lo nia. Chuan a lo hmu a lo hria a. Pahnih leh dawn kan che kho a. A ka pa sai ran hawi hawi hei thawng kan hre reng mai a lehlam ah nen a chhuah lam leh an thlang tlak lamah nen tin mi hel mi hel kual mai an tit a thawm chu kan hre deuh reng a a tukah chuan pa kap kawngah chuan a hnu khan a hmel vel te te a zuk en kha a hrim a hnu te reuh chu ni a hnu lian khawp mai ka van nangmah in kal mai mai tawh suh thian te lo in ngaihtuah awm min ti leh nghal a a nih leh bawk sang tlang nei kum 75 75 kum maw aw aw buh hring lai a nia Kha sir telh telh a e khai thlam hmeh hianin buh ban dahna siam ila helai buh pawl te hi vawm chho ila tah hian buh ban dah nan ruihna fat loh deuh anga ka ti ka thlam pawh chu a bang kha ka thuah vek a buh pawl hi buh kungin a chhuat pawh ka thuah tho a chuan ruih kha sur telh telh bawk a a thim em em mai bawk sia. Vau ah khan phun deuh nuah nuah hi ka hriat nge chu ka ti chu chu zan ah mut hun tawh ami mut hun chan a dar sarih bawr vel nen lam biah chin mang kan mu hma deuh thin a a dar sarih pawh la ri hman lo tikhan a thlam hmei kha ri sat kha ka hria e thlam hmei a lut ngei mai a ka ti khan ka Heiha ka ti chhuat kan per ve ka dap pawl chunga dap phah kan in thawm a la vak si lo a an set chu kan nei si an awm ve ta reng mai thawm kan neih deuh leh a hnuai ral te kha rawn ham ru tuar kha ka hria a thawm nei vak lo nia chang chuan tlaivar dun dawn hi a zan duh dawn ve aw ka tia. Zan pawh rei ka ti ning ning a ni. Zingah chuan Hrila pa bulah hian ka va kal a, ka pa hei zanah ka thla hmeh a sakei a riak a, ka mu lo riat ang ka ti a, ngaw rawh ka rawn en ve ang e ti a, ka pa hi a hnu pawl lian khawp mai sakei pangngai chu an dawn a ni, keite lian tak an dawn a ni, helaia ka dar bak dah te khan kan en leh thei ang a ti a. A dar bak dah kha lo seh char sak a a ti thlawh ha te seh keh sak a tikhan a ti thlawh ha te seh keh vek alawm hi le sa sual tak an hi mawle a ha chu a ziau deuh nuah ti mai ang a niang hrosa deuh hret chu ni maithei ni ta rawh ani leh khami sakei ah khan lawm i i sata te nupa ramriak ti buai leh kha khan chu le mi ti buai tam zam lian te pa fa pawh kha a hrawk bawk a Mahse ni kha chuan an riak an tha hnem deuh a. Sata te kha engtin nge tih buai sata nupa? Ka pi khan a pui tuk ang hian a tuk an tuk phei a ti. Uite mu kawng atang khan maw an an tuk phei a. Uite peng thlen dawn pek khan thlam a ni a thlam sang hu a ko ko ki thlang vel hi niang. Ni tang khan hmun ram a sa a nia. An sa chhun tho te chu eng nge ni ka ti thin a ka ngaih tha lo khawp mai a ka hlau deuh bawk si sa chhun lah kha harh thei bawk si lo a chuti bang an beng mai a bel tla ta rum rum mai khami a bel an tlak rum rum chuan sa chhun pawh ka harh ve ta tikhan au ta chiam a an. A thawm a reh ta deuh a, bus ang a lawi khalh kha a lo haw ta a, a mi tang a reh hlen ta a tia. A nih leh Changpui Changpui ram nei kum ah khan eng emaw tawn i nei em kha? Aw nia Changpui kawng thlang. Aw Sailam kalkawng khi mi Changpui khi mi? Nia Sailam kalkawng. Aw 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 umm tah khan engtin nge engtin nge i tawn? Kha pawh khan a phun nuam mai ka hre reng a thlam chhak a kawng pui sa an kawng kha a kawng thlang ka vat a maw chuan pa te khan kap min tih theih ve mai aniang a zai hming ah te aniang a a ti a zai hming ah te min tih theih pih ang ten khaw chhe hnuai a a sir reng bawk se ka tia a hlau deuh khan ka hria a. Sehbawk mai min chu hlauh lo ka kan ti thla ngawt a, a chu Lalura pawn a hmain a lo hmu a, zan i tlai ah chuan maw a kap a te nupa chu an lo zan chu chak lo ru mai e, ka ti sa reng a te chu kum chhak ah te pawh chuan a lo bawk bel hun a, chu pawh ka en en na chang pawh ka lo hre lo a kal leh khan a tuk ah khan a kal a. Zanah sain hrawk chu em a tia hrawk lo kha ka ti vel a aa hrawk ang chu ziah vel a a ti aa tak tak ah hrawk em le bang te rawn beng a bang vaihnih rawn beng a a vaihnih na chu beng na khawp mai a kei pawh ka tho zuk mai a ni ka tawng ta lung lung a tikhan a thawm a reh ve leh ta mai a. I satawn ho chu a hrim hrim hnuaiin i van nei ve a, sakei sual tak mai leh khatiang ang mi seh tum hrim hrim ang lutuk kha an lo ni lo pawh a ni ve maithei maw? Nia e a ngaihnawm hle mai Sialsuk hi i hmanlai kei keini tena kan hriat hma phei chuanin a satamna ram a nia sakei te hi tam khawp mai a sawi ang khanin. Ih hei kan pu kan pu Zamana ania chumi pu chumi pa phei chu ih an lo sul hawng ih sakei kawngkan an hmu a upa ten sakei kawngkan hi bih zui loh tur an tih kha a hria a ani lah khanin a bih zui chak zawng tak a lo ni aniang chu han fiah nan a ti nge ni an bih zui zauh mai chu. A sakei hian lo tuan rang viau a ni awm a, a Pu Zamana pa khanin sakei kha awrh nawlh mai nen te a Pu Zamana pa lu kha hmuam a ni lo a ni kha. Hmuam em em vek te pawh a ha khan a di thi deuh ting hria. Nia khatiang ang vel kha sial chungin kan tam tawh an tam tawh khawp mai a. Tin sakeiin aw ka tih sanghal neh sanghalina a tai sanghal hliam nena in suala sanghalina a tai rama in saseng thei lova khawtlangina an zawn hawng khawtlang tlangval tlawmngai ten an zawn hawng tak an inpun khawm an zawn hawng han tih ang chi te tin savawm nena insual pawh hi pathum ami kan nei tawh. Savawm nena insual pu Chalpui a nia eh Partira Partira nia Pu Dorawta nia aw nia pakhat phei chu Pu Dorawta phei chu a mitmu te a kher chhuak a mitmu lehlam ami a kher chhuah Pu Dorawta kha aw eh Nia, khatiang ang te kha Sialchhukah hian tun hma chuanin sa hrang a, khatiang ang kha tam a ni. Pasal tha te pawh an awm a, a pasal tha ih te hi mual an liam zo tawh zawk a, ih vawinia kan tha lai tena an ngaihthlak chak deuh deuh tur pasal tha anmahni an tu an fate la dam an pa te an pu te Pasal tha chanchin ngaihnawm deuh deuh hi ngaihthlak tur a la tam ngawt in ka ring sial chhuk ah hian. E sarih ruk kum ah e tangbawk mawng ah kei lin thin mawng ah mi pawh kha ka la sawi lo. E an sawi teh. Kha pawh kha ka lo vat kha lo dar khuang atang kha lo dar khuang lehlam chi a ni maw? Aw aw. Kha kha phaizawl lamah chuan ka vat a ka vat mai mai hret. Ehe chu nge nge min panin lian te mahni khan lo an rawn en a helai hi an vat ve dawn ta maw ni le ka ti mahse a reh vang vang sia kan hna kan thawk a kan tla leh deuh khan ka pa ti leh mai mai hret tinge maw ni le ka. Ka tih kha a na hrawk te mau a rual kha a sawi te au ta chiam a chuan ka haw ka tlan chhe haw bawk a tlan chhe haw ni maw ber a chu chuan in thin a zawl ka thleng chho. Fing hnih vel a nen chuan ka thawhna atang chuan fing hnih a fing hnih fing thum vel nen a thui chho khawp mai. Kelin thihna zawr thleng khan min zui chho a ni. Charat ngaw ka pel chho chiah. Duhsa chu seh thei khawp ang che a tawrh. A seh thei kher a, mi seh duh mi ang kha te mi mi zui ta mai chu maw. Ka seh tui te mai mai pawn mi thei mi seh ngam lo mai thei bawk a. Keini te pawhin kan naupan deuh lai khan kan tawng ve a, ih kan pakawl vela ka nu u te upa ber pasal a ania kawl vela chu Colonel kawl vela thi ta kha an lawi kha. Tlangtla ah tlangtla lui ah khutah naute an ei zu zawng ru an tia kan zu kal a a fapa leh kan thianpa Huliana nen tlangtla kan zu thleng a lawi naute kha ah ih hei natna vang emaw hrin tha lo vang ni miah lova ih eng nge ni na tuara lo let reng ang hi kan hmu a ni chuan a pui kan han zawng phei leh deuh kan va kal kha. Sakei hniak ngei mai hi lungpui chungah te hian a huh tui la luang far kuk koh te kha kan hmu ta maw? Chumi tum phei chuan in eh kan let rang nasa khawp a, chaw te kha fun ve kan nia ah ram la hla deuh awm turah kha chuan chaw pawh kan fak ngam tawh lo va, hetah Aizawl leh Sialsuk inkar kawng kan rawn pawh te hian ka ru chawi fak tawh ngu kan ti a la him lo chuan nakinah chuan Samlukhai high sikul rawn kal Sialsuk a kal rawn haw lam an sikul bang rawn tawng nak nak hi kan hria umm a him ta chaw fak ang u kan tia an fak ngam ve chauh lo. Khumi tlangtla khuan tlangtla luiah khuan umm an naupan lai a nih chu naupang te te kan la nia aw khatiang vel kha Sialsuk ram hi tunah chuan sa tamna ram a ni a tunah te chuan tam lutuk tawh lovang ka ring lo sa thawm hriat pawn tam ang lo nia tiang vel chu a kan tin lo nei kan chen tawh a ram riah hi am ti vak lo a sa thawm hriat tur hian Tin, ramsa hi kan humhalh a ngai tawh a, ih a che reuh zel tur te min ṭin san chuanin min ṭil san zel mai kha chuanin ih nakinah a khawhar thlak a, tin sa an tlem viau tawh hi chuan kan ram hi eng nge ni ih kan ti che reuh chhia a, ih nungcha te sava te thleng pawhin ih vawinia chuan mi in humhalh na chang an hre tawh a, kei eng emaw tia. Thil ramsa chunga an nun rawnna mihringin an han tih vel an rawn tih chhuah aaa ih whatsapp vel an rawn post chhuah ka hmuh ringawt te pawhin ka en tha duh lo thin a tih zia tak a ni hei inkawmna hun tha min pe a.